ole ka channel lo thlir tu te zong zong in zawa in chi bai le vek ole tun chum chu thuma shwai chi dang deu nei ka du phata a video ronda tur te hi record ve viau china amaro chu duangin editor ronda zung zung hun hi ka nei chin lawa engpo ni se rem chan hun pianga karon che mai zela alim chong che apo ni lo ma se mi lo hre thiam don nya ti hi karon soi masadu ani ole khatia greece ram kan nu fa a kan fanna kan ronda nu khan kan omna US lama holovin France lama bok kan thlok kir le a France lama kan pa te na ni khat kan wacham le ani Greece lama kan pan ha thok zuya kan zin ve thut na chan kha ka video masalam ente chuan kan shat angin anule pa te covid kai in lamanar sen an en kol wang kha nia tuna chuan he an lo dam fel to boka lim takin kan mi khom the don ta ani ole tuna chuan Greece khopui Athens kan chwa san ni le Switzerland lama kan thokir le na te chu te tanga France kan thlen thlengin i lo clear hawang u ole tuna chuan he Athens khopuya kan thlen na hotel kota airport lampan turin kan in pe to hle a kan tlan chuak don chan to ani kan thlen na hotel hi video masalama te po kan ron tilang to a kan shat angin helai muna hian car kha kan renta ti chuan airport ta tho hian kan return le maya he all some em ani ole zo pari te pa fa pon kal ta ngau maya tuna chuan he Athens khopui changin kan thlok chuak chan to dona kan soyang khan Geneva khopui Switzerland na Geneva khopuya kan chum don ani ole he kan thlona po kang chan ta a Greece khopui moi tak mai chu kan suk thlir chan ta ni kan soi to ang khan he mun hi a hluin aro pui mema khu khopui te po langwar meya tir ko po la tirong bol na mun chin ani kan ti to kha ole he kan ma me philo en lokila kan thlo chwa na chan na chu Athens khu nia tuna iro chuan he kan thlok chho zela kan thlona lem khu kan hunga khu kan thlona po akal thui to hle a Italy ram chunga tuna hian kan thlok me kani tuna hian Italy Alps lang kan thlok chunga kan thlok me ka ti chuan he Alps lang hi soyang khanin ram shanga ain kho a he ta France lama changaron in chan chavin Switzerland lama ti khan Germany Italy ram shang kan soi fek seng lawang ram shang pasari emolaya video masalama kan soi to kha French Alps hetuna Alps lang hi ain kho a ke ni ro chu French Alps a kaltur kan nia kan soi to ang khan kan pa te summer holiday home hi French Alps a oma an in te chu an mani seilen na te an in te Paris a lo ma se an summer home hi French Alps omani wangin hetilai Switzerland a Geneva mun chang hian hlo ema darkar khat lek lan ani wangin tuna kan mu lai khu Geneva khopui a khwan kan chum don ani tuna kan mu lai lake khumi tuilian tak khu Geneva lake Geneva anti khania khu khwan Geneva le France ram a hol tona ti chuanin kan zoom deuh hleka khu khopui nai lai invel lan na bula var ruai ron lang khu fountain lar lutuk tui kho sang lutuk khania lake Geneva a fountain lar tak khani amuna te po mu nom ema mitam takin thlan lak pui chin ani Geneva Switzerland lar na shang te akhopui ro pui na te video masalama kan soi photo wangin voin chuan kan soi to lo menga ole tuna chuan eng poni sela he kan chum don chan to a kan thlok niam to hle a kan tumram kan thleng chep to ni ole tlang takin kan chuma he soyang khan helai churam in rina lai nia Switzerland le France chuan airport po hi ale lam France ale lam Switzerland ani chuwangin keni hi France lama kal tur kan niangin France lam panin kan kal don me kani zopar kan kar lak na tur hi Swiss lam ni lawin France lam ania he French sector ti lawin za khi chuwa khi moem headlight in to France lam pang kal na ni ta le lam pang kha Switzerland lam ania mo so that's a French sector lawin ti ze kan soyang khan France lam sai ta he kan chuak dona ti chuanin kan chua vele hianin apon tak kan chua ma chingin kan taxi ti mela kan car rent tur kha he car rental a visa kan han lam le dona ti chuan kan car hi France kan om chung ni thum vel chungin kan kolanga kan holama hetilai hian kan return le me anga ti chuan helai chung hian US lama kan thlok hong mai don ani soyang khan hetia car shang rent tura lom hi ol sam ma khwazin te tan achangkai tak zitani we are in France now. This is French road.
Okay. It's inside Switzerland, so you cannot get out. Ole hei airport ta car kan han la a ti chuan kan han tlan chuak ta a kongpui tak tak kan po ma hian hei uluk lutukin Switzerland ram chung si a khanin lena kong in hung vek kan han tlana hemi kong hi chu France an ti maya a kong te a hi asir ton ton hi chu Switzerland ram vek khania ti chuan chwa thei mya lovin enge le khapoi mo le documents nei lo tan phei chuan chwa thei lo bur turin asira hian len sang takin an hung vek ani ti chuanin Switzerland ram chung France ram chu akong tuna kan zo lai chin te chau hi ni hei hi sha vere renga katia kan tilang ve mai ni ti chuan ti hang kan tlan ze lang khu ti la ya kwan France ram le Switzerland ram inrina tak tak khachu kan thleng khat chau don ani This is all French, yeah, French. outside is not This is French food, yeah, outside is not. so funny kan soyang khan hei asir ton na len sang taka in hung ang hian pon lampang su chu Switzerland ni dan manglo chuan chwa phal reng lo ani wangin an hung vek ani ti chuan kan tlan ze langa soyang khan sot lai dewa son France ram ri na tak tak chu kan po phei don ani welcome to France yes ole France kan lut der me ti khan airport ching in all some day me Now I'm gonna go right, and I'm gonna be behind the custom here, right here. Turn right. See, sector français, French. yeah ole tuna khan kha kan soyang khan France kan lo lu ta heta hianin France ani to ti te po lo in tara eng poni sila ol sam takin ti khan Switzerland airport chingin France ramri chu kan han dai lu ta ni ti chuan kan tumram kan pan phei zel don ani welcome to France ole kan huang khan Switzerland le France in rin na tlan pelin ti han hei French Alps lampang panin kan ron tlan phei zela soyang khan Swiss Alps te Italian Alps German Alps te ti khanin ram shang in Alps tlang khan nei ni chu tiangin ke ni po vein chuan French Alps noi tlang ruama kan pa te holiday home and summer home kan kal phei don ani hei chu tiang ani wangin tlang ram ani to wangin lever channel kan tiang te kha alo tam to em a chen thui thak tak te chen thui vak lo te ti khan kan pal tlang phei zel ani hei Alps tlang noi kam che vela zo pari te nen kan tlan ho me ka apate na le turin I hot leng chak to mi pate in chu tunge lo mak don se paula chu tunge ha cousin kan dona ade di in drive phong don the kid lang sang tak tak pol at si pe ki ma chen chu at tlang ruam vela kan han tlan phei ze na ni hey mountain biker how poi dan bike kan purna sme an bicycle mo chen chu chu ate dinga chen chu panga te thora he ra le la po moi nge me ki in moi tak tak te ma Alps lang to ai chu ram moi tak hi ni he Switzerland bul che ni ta Switzerland chu la ra kan shebe ka nga Switzerland ang khan ni me Thank you. Switzerland of the East ni Lavin Switzerland tak tak zo ka ni zo pari fel tu ka paduat zo pari na paduat ni he fel lutuk zo pari han te na pa massage pa intihan fiam thu tho pe ni zo parin zo par yan ki lang kan ko pay zel do na ni khatokin Alps maya kan to tut me kan so yang khana patin ka Alps ruam tang noi mania kan thlen phei meu chuan khwa lo tlai lam tonga erong bol te hundon to zanin chu ke man he erong bol ka tuma ti chuan luilam sa ka speciality ve ho kha siam ka tumani tui kep te kan lei phenga muscles kan tiang chi te tin chu mei ba ka chang te po kan lei phei dona baguette te le cho ei khamlama ei tur te dessert kan ti angchi te le croissant te kan lei phei don ani French ho chuan in chang hi an nuna poimo ma ke ni in cho kan ei pianga bu rice kan ti kan ei ang khan cho an ei chuan thil an ei rengin chang kha an ei tel china chumi lei tur chuan helai hian kan peng lok don ani
Ole hei French bakery rim tui mai chu kan thleng ta a chung polo rim tui ngang me a chang ur thar rim te tin heng dessert moi te hi zo parin choi khamei turin an thlang boka tin apia lam hei croissant kan hmu hi chocolate le plain chi hi naktuk zinga breakfast turin an thlang boka tin choi lai kan ei turin heng chang plain ho hi a sei chi baguette kan ti ang kha zo parin helai kan hu sei ang hian thlanga chuan kara kan lu te hei arim tui lu tuka croissant phei chu kan in sum thei lo hei hun lo dewa tu na kan han tem don ani thank you oi tui don lu tok hei khamon ang ei tur oi tui don lu tok Look, Erika, you see all the planner here? You're gonna go on there, so you're gonna see better the statue, the rock. Hei apa in heng lai hmuna hmun lar le hmun moi tak tak te min kalpa in min han kom hu phei zela ti chuan tlang sang tak tak le arwam te ni chan to wangin heng hmuna ti hianin lui te alo luang chan to a tlang atanga tui vur ran tui khang te ke hei kan hmu lai ang hian tam takalo om chan to ni ti chuan kan han tlan zela asang lampanga kan han pan chho shet chete hei tu na hian khotereu te kan han tlan tlang me ka amoi mani pa massage le to han feel pa ivan do thiam te o ko po te ta le me heng lai kong te he an moi me ya in le lo atlema ti chuan field enge mi na huan an nei na mun te ne he helaya te po ni hoi mun te lo oma ni hoi par tin headline han vai mim te motor kong po motor pakhat tlan theina ang or chawania in to don po in kan in sul pel pon kan film khur theile ani ti chuan tlang a hian kan chhoze lang soi ang khan kan pa te holiday home hi French Alps tlang rai lai omani kan ti to kha hei kan motor pel pona sira min lo pela ti chuan hei tu na han kan lut chhodo na kongpui tang hianin an castle omna hi a in thukru ema engma anwai lama tangin na hmu theilo ni kha khan du dan ani anin pan chhona kong siam that po hi an du lo ni a chan chu hetia ang rok ching ru ru te an tam china wangin ti wal aw lo hi an du thu samani ole ti hian kan tlan chhozela voin hian paula in min lo nga ka chu zo pari ka jin kan pa u fanu ni kan pa u chu kha enge mun moi taka tlanga cycling kan ti na po min lo tel ve kha ni gyu ma kan ti kha ti chuan u naw dang te ro chu anu le pa ten dam lo ta ka wang khan an tum te thlakin voin hian ron kal theilawa eng po ni se le hei kan hlim tok min kan ringa anu le pa te pon lo dam to kan lom hle ani ole hei tu na chuan kan thleng ta All these are we're gonna put in the soup, okay? Yeah. Hello! Look at this, girl! Yeah, very good. So beautiful. How are you? You're too good. Very good. Oh, je te passe. Bonjour. Ça va? Oui. How was your flight? C'est bien, c'est bien. You know, in the Netherlands I didn't have this, so I missed that a lot. Oh yeah, same here. French girl and Yeah, baguette. yeah, baguette. Everybody Perfect. was telling me, oh, do you miss your baguette? Ça va? Ça va, ça va? Oui. Fatigué, ça va? Non, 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 non. Moi fatigué. Oh, nice. Moi fatigué. Moi fatigué. Moi fatigué. Tu bois, tu bois. D'autres fatigués. Ben, Moi, d'autres fatigués. Moi travailler. Moi Ah bah travailler et tous les jours. Fatigué? Non, Oui, fatigué. moi fatigué. Et on vacation. Vacances. Vacances. Because
thil pakhat soilen rem tak mai pakhat chu hei French re reng hi kan hanin hua kan hanin chi bainan hian biang le lam in ti si khi an nam ti dan ania amaro chu vein hian kan panu hi covid ave adamna la rei lo wangin khatiang khan atingam lo ani engpo ni sile hei in chawi mati a kan pa chuanin ka chawa an ni hi chun chaw lo vacation mangin chol mangin an oma ke chu na ka thok char chara ati anti fiam thulwa mani C'est bien. Oh là là. Oh là là, Oh là là, gâteau. Papy, il aime beaucoup ça. Il aime. Ouais. Le gâteau. Ici plutôt. Ah ben oui, ça. Oui. Let him go. Suitcase pani pathum lo mo abai. Pani lai đâu thì thấy ni mo. Phil choi về. Bag chu yak reng thau box ya. Daddy suitcase chu ridan hi. Ai. Ka chu ka khar shi lo me. Ilo thêm đôi em. Xem rằng cái thằng đó. Enga. Kan suitcase te thar chho pain zo par neng kan hanin fiam bak ka tuna chuan kan bung ruat te po room lama kanin da fil vek to a tlai lampang hun mang ho turin kan lut khom le chan to ni khu ta khu zo pari le paula po ui khi tuyen zuk chen ti loka khut lai khwan tui chun chwa ang deuh tui khur ang deuh hi oma chu ta chuanin an zuk chen pui he an ron ho chho me ka ni Yeah, the mixing. cheers The mixing is bad, yeah. Chartreuse on top. Yeah, chartreuse at the end. Oh, it was so funny. an ni ho French dana hi chuan hei tlai cho ei ma hian hetianga ei ma hruai appetizer an tiang hi nge in ei le in hian an tran china hei tu na kan in hi helai ram vela herbs sang atanga an siam in tur ania ti chuan hei sausison kan ti voksa tanga siam ti le engemo chang lampang te kan an ei photani ole zanin chu hei pali chawin chaw kan ei dona anu le pa chun la dam ko rawangin chaw em an lei lawa chu wangin ke man rong ka bol chan dona hei he tlama zo parin parsley te min lo chan saka a fel hle mai e cha kan zo par tui don ya ole zanin chu hei tui ke bok ni china kan soyang khan kan siam le ta a hei hi atui kan ti zo ta kan ni ba ka ke mai na siam dom ka ti em ania ti chuan pa in hei min lo pui boka vai mim te lo khe a ti chuanin zo parin parsley lo chan to boka eng po ni sila kan han siam ze langa he ta han zo pari thil chan sa te po lo da zo parin tuna chuan kan pe chep to ni heti hian prawns hi kan kang lenga kai kuang kha tuna hana pa in hei oil te min han ti puya hemi kan zo chuanin kan siam zo ni deuh mai khu zo pari le paula point table an seta ganin chu pali chawin kan ei dona he an thiam hle me good girls Hedlama Daddy will pass anything water drinks Yeah, I'm doing it now. okay kasi meka prawn shrimp pani zong ma chu ini kasi meka ko kami white wine theyang i thei don come on lo na hi sang em khaya sang le mai hei
kan lon the nia sang taka tringin zo par po ron la alron lon chho mia maya ole engpo ni sela tuna chuan atlang pui thuin engkim kan pe fel to a he kepo pon lama lo zuk chuak to in chawkalama tanga he ei turan ron paste kan lo choi thazela ti chuan chi sang sang zo pari le pola ina table an seta hian kan chopanga ti chuan ei lampang kan chan to mai don ani tlai ni pon nem nuam to a pon a thut pon nuam em to don ani okay ole tuna chuan dokan engkim kan pe felta a hei tlai ni tla tur po moi ngang maya tuna chuan chei lampang zai kan rel chan to don ani hola now we can enjoy a nice beautiful dinner Sorry, I was going to serve you first, but then come in here. So it's easier. it's okay no problem thank you daddy oh hei sarang sing mi hi marcha kan thar kan pai kha nia ti hianin kan chaw hian kan phul sek don ani The two of you on my Instagram, okay? Very nice. Show me. Very nice. Oh, nice. I look so much better without makeup now because I'm tan. yeah Oh. You always tan now. yeah exactly that's what I told her Like my face is never tan, and then it's always Yeah, but you have a tan skin, you know. Yeah. From your mother. Think it's fancy. hey mi zo Yum. chili kan pai a He tried, no problem. kan He pa had pa it na the other pula day. Yeah, I would. okay bon appetit Thank you. ole ka video mi lo thlir sak le wangin kalom main zawai ne na lom thu ka soini ti chuan hei kan hmu lai hi next video ka ron ti lan tur ania french alps a kan pa chan pa ma po kan soi to philippa fort fanna le atui a fort atui kan chen na te achung kan fan na te next video kan ron ti lang don ani tuna tan chuan man nuam mang tha mu tui le fek phat ule next video kan hmu le thuai don nia